Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Samuela lehkhabu pahnihna bung 11 atanga bung 15 zovin. Samuela lehkhabu pahnihna bung 11-na. Davida leh Bethsebi. Tin, heti hi ni a, kum a lo vei a. Lalte indo tura an chhuah thin lai hun chuan Davidan Joaba chu a tir a, a mite leh Israel mi zawng zawngte nen. Tin, Amona thlahte chu an ti boral a. Raba khua an hual a, Davida erawh chu Jerusalem-ah a awm a. Tin, heti hi ni a, tlai nemah chuan a khum ata Davida chu a tho va, lal inchungah a han kal a. Tin, inchung atang chuan hmeichhe pakhat inbual lai hi a han hmu a, chu hmeichhia chu hmel tha tak a ni. Tin, Davida chuan mi a tir a, chu hmeichhe chanchin chu a zawh fiah tir a. Tin, Eliama fanu Bethsebi, Hit mi Uria nupui a ni lawm ni? an ti a. Tin, Davida chuan mi a tir a, an hruai ta a. Tin, a hnen chu va thlengah a lo mutpui ta a, a fel loh loh lai tak a ni a. Tin, a in lamah a haw leh ta a. Tichuan hmeichhia chu a lo rai ta a, tin, Nau ka pai ta, tiin Davida chu a hriat tir a. Tin, Davida chuan Joaba hnenah, Hit mi Uria chu ka hnenah han kal tir rawh, tiin a chah a. Tin, Joaba chuan Uria chu Davida hnenah a kal tir a. Tin, Urian a hnen a han thlen chuan Davida chuan Joaba leh mite chu enge an an a, indona te enge an an tih a zawt a. Tin, Davida chuan Uria hnenah, I in lamah haw la, i ke te zuk sil rawh, a ti a. Chutichuan Uria chu lal in ata chu a chhuak a. Tin, lal chuan ei tur tein a um zui a. Nimahsela, Uria chu a pu chhiahhlawh hote zingah lal in kawngkhar bulah chuan a mu ve ta mai a, a in lamah chuan a haw ta lo va. Tin, Davida chu Uria chu a in lamah haw lo tiin an hrilh ve leh chuan Davidan Uria hnenah, Khawi lo ni hawng i ni lawm ni? Engati nge i in lamah i hawn loh? a ti a. Tin, Uria chuan Davida hnenah, Pathian bawmte, Israel-te leh Juda-te chu bukah an awm a. Tin, ka pu Joaba leh ka pu mite chu ramhnuaiah an inkulh a. Kei ka inah hawngin ka eiin ka in ang a, ka nupui hnenah ka mu bik ang maw? I nunna leh i thlarau nunna chhalin ka sawi e, chu chu ka ti lo tawp ang, a ti a. Tin, Davida chuan Uria hnenah, Vawiinah pawh hetah awm la, naktukah i kal dawn nia, a ti a. Chuti chuan Uria chu Jerusalem-ah chuan chu mi ni leh a tukah pawh chuan a awm ta a. Tin, Davida chuan a ko va, a hmaah chuan a eiin a in a, a ti rui ta der mai a. Tin, tlai lamah chuan a in lamah haw lovin a pu chhiahhlawhte zingah mu tur chuan a chhuak ta a. Tin, heti hi ni a, a tuk zingah chuan Davida chuan Joaba chu lehkha a thawn a, Uria chu a ken tir a. Tin, lehkhaah chuan Uria chu ral zualna lai berah hma tawn tir ula, an thah a, A thih hlauh nan thlah thlam rawh u tiin a ziak a. Tin, heti hi ni a, Joaban khua chu a hual vel lai chuan mi huai huai awmna nia hriatah chuan Uria chu a tan tir a. Tin, khua mite chu an chhuak a, Joaba chu an bei a. Mi thenkhat Davida mite zinga mi ngei chu an thi a, tin, Hit mi Uria pawh a thi a. Chutichuan Joaba chuan mi a tir a, indo chungchang thu lam zawng zawng chu Davida a hrilh a. Tin, a mitirh chu lal hnena indo chanchin zawng zawng i sawi zawhah a thin a ur thut mai a, Engatinge bei tura chutianga khawbul lawka in kal mai? Kulh atangin an kap mai ang che u tih in hre lawm ni? Jerubesetha fapa Abimeleka kha tuin nge that kha? Buhrawt sawmna lung chungnung zawk hmeichhia in kulh atangin a chungah a zuk thlak a. Thebes-ah khan a thi ni lawm ni? Engatinge chutianga kulh bul lawka in kal ni? a tih chuan, I chhiahhlawh hitmi Uria pawh kha a thi asin ti ang che, tiin a hrilh a. Chutichuan a mitirh chu a kal ta a, a va thleng a, Joaban a tirh chhan zawng zawng chu Davida a hrilh a. Tin, a mitirh chuan Davida hnenah, Mite chuan min rawn nawr a, phulah min rawn bei a, tin, keinin an khawluhna kawngkhar thleng rawkin kan nawr ta a. Tin, kaptute chuan kul atangin i chhiahhlawhte chu an kap a, tin, Lal chhiahhlawh thenkhat te an thi a, tin, i chhiahhlawh Hitmi Uria pawh kha a thi asin, a ti a. Chutichuan, Davida chuan a mitirh hnenah chuan, Joaba hnenah chuan heti hian va ti rawh, Heng hian i rilru ti lawm lo chuang suh se, khandaih chuan a tuamah a thlei si lo, nasa leh zualin khua chu bei ula ti che rawh u, tiin fuih rawh. A ti a. Tin, Uria nupui chu a pasal Uria thi tih a lo hriat chuan a pasal chu sun a. Tin, a sun hun bi a pelh hnu chuan Davida chuan a in lamah a hruai tir a, a nupuiah a nei ta a. Fapa a hrinsak a. Nimahsela, Davida thil tih chuan Lalpa a tilung ni lo va. Samuela lehkhabu pahnihna bung sawm pahnihna, Nathana leh Davida. Tin, Lalpa chuan Davida hnenah Nathana a tir a. Tin, a hnenah chuan a kal a. Khaw pakhatah hian mi pahnih an awm a, pakhat chu mi hausa a ni a, pakhat chu mi rethei a ni a. Mi hausa chuan beram rual tam tak leh ran rual tam tak a nei a, mi rethei erawh chuan beram no a nu te tak te a lei a, a vulh pakhat chauh lo chu engmah a nei lo va. A hnenah a fate nena thang lian a ni a, a thleng zenpui leh a no tawmpui a ang chhunga awm a fanu ang chia ngaih a ni. Tin, mi hausa hnenah chuan Khualzin pakhat hi a va thleng a, tin, a hnena mikhual lo thleng chu ama beram leh ran chu talh phal lovin mirethei beram no chu a chhuhsak a, a hnena lo kal pa chu a talh a, a ti a. Tichuan, Davida chu chu mi chungah chuan a thinur ta viau mai a. Nathana hnenah chuan, Lalpa nunna chhalin ka sawi e, chu thil titu chu tih hlum mai tlak a nih chu, tiin hetiang thil a ti avang leh khawngaihna a neih loh avangin a beram no chu a lehliin a rul tur a ni ang, a ti a. Chutichuan Nathana chuan Davida hnenah, Nangmah hi ni alawm, Lalpa, Israel-te Pathian chuan heti hian a ti, Israel-te lal atan hriak ka thih che a, Saul-a kut ata ka chhan chhuak che a, tin, i pu in ro chu ka luah tir che a, i pu nupuite chu i ang chhungah ka dah a, tin, Israel-a chhungte leh Juda chhungte chu ka pe che a. Tin, chung chu a la tlem luat tuk chuan thil dangte pawh ka pek belh tur che alawm. Engati nge Lalpa thu chu ngai nep a, a mit hmua thil tha lo i tih mai? Hitmi Uria chu khan daihin i ti hlum a, a nupui chu i nupui atan i neihsak a, Amona thlahte khan daihin a ni chu i that a. Chuvang chuan khan daih chuan i chhungte chu a kiansan tawp lovang. Nang chuan mi ngainepin Hitmi Uria nupui chu i nupui atan i chhuhsak ta si a. Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Ngaiteh, nangma chhungkaw zing atang ngeiin i chungah thil tha lo ka chhuah tir ang a, i mit hmuh ngeiah i nupuite chu ka laksak ang che a, i vengte ka pe ang a, chhu nenah i nupuite an mutpui ang. Nang chuan a rukin i ti a, kei erawh chuan Israel mite zawng zawng mit hmuah chhun enah ka ti ang, a ti a. Tin, Davida chuan Nathana hnenah, Lalpa chungah thil ka tisual ta a ni, a ti a. Tin, Nathana chuan Davida hnenah, Lalpa pawhin i sual chu a dah bo ve ta e, i thi lo vang. Amaherawh chu he i thil tih hian Pathian sawichhiatna remchang tak Lalpa hmelmate tan i siam avangin naupang i laka piang chu a thi ngei ngei ang, a ti a. Tichuan, Nathana chuan a in lamah a hawnsan ta a. Davida fa thih thu. Tin, Uria nupuiin Davida a hrinsak chungah chuan Lalpan a kut a thlak a, a dam lo ta hle a. Chutichuan, Davida'n naupang tan chuan Pathian hnenah a ngen chiam a. Tin, Davida chuan chaw te nghei a, a lut a, zankhua in leiah a mu a. Tin, a chhungte zinga upa te chu an tho va, Lieta chu kai tho turin a kiangah an ding a, nimahsela a tho duh lo va. An hnenah pawh chaw a ei hek lo. Tin, heti hi a ni a, a ni sarih ni chuan naupang chu a thi ta a. Tin, Davida chhiahhlawhte chuan naupang chu a thi ta tih hrilh chu an hlau va. Ngaiteh, naupang a la dam lai khan a hnenah thu kan sawi a, a ngaithla duh si lo va, naupang chu a thi ta tih engtin nge kan hrilh ngam ang? Eng emaw tiin a inti mai ange, an ti a. Nimahsela, Davida'n chutia chhiahhlawhte inberu ho a hmuh chuan, Davida chuan naupang chu a thi ta a ni tih a hret ta a. Tin, Davida chuan a chhiahhlawhte hnenah, Naupang chu a thi elaw? a ti a. Tin, anni chuan, Thi ta, an ti a. Chutichuan Davida chu lei ata chu a tho va, a insil a, hriak a inthi a, a puante a inthlak a. Tin, Lalpa inah a kal a, Pathian chibai a buk a. Tin, a in lamah a kal leh a, tin, chaw a han lam a, a hmaah chuan an hlui a, a lo ei ta a. Chutichuan, a chhiahhlawhte chuan a hnenah, I thil tih dan hi engti zia nge ni? Naupang chu dam lai khan chaw te i nghei a, i tap a. Nimahsela, naupang chu a thi ta cheng a, I tho va, chaw te i ei ta zawk mai si a, an ti a. Tin, ani chuan, Naupang chu a la dam lai khan chaw te ka ngheiin ka tap tak a, naupang chu a dam theih nan Lalpa chuan mi khawngaih mahna, tu nge hriang i ka ti a ni a. Nimahsela tunah chuan a thi ta si a, engah nge chaw ka nghei tawh ang? Ka kokir leh thei dawn em ni? A hnenah keimah hi ka la kal ang a, Nimahsela, ani zawng ka hnenah a lo kir leh tawh lo vang, a ti a. Solomona a piang. Tichuan, Davida chuan a nupui Bethsebi chu a thlamuan a, a hnenah a lut a, a mutpui a. Tin, fapa a hring a, a hmingah Solomona a sa a. Tin, ani chu Lalpan a hmangaih a, tin, Zawlnei Nathana chu a chah tir a. Tin, ani chuan Lalpa chawiin a hmingah chuan Jedidia a sa a. Davidan Rabba a la. Chutichuan Joaba chuan Amona thlahte khawpui Rabba a run a, khawpui chu a la a. Tin, Joaba chuan Davida hnenah mi a tir a, Rabba chu ka run a, a ni, a tuite khawpui chu ka la ta sin. Chutichuan, mi la awm zawng zawng chu khawm la, khawpui chu beih tumin ep la, la rawh. Keimahin khawpui chu ka lak zawngin ka hming a pu mai dang e, a ti a. Chutichuan Davida chuan mi zawng zawng chu a khawm a, Rabba-ah chuan an kal a. An va run a, an la ta a. Tin, an lal, lal lukhum khum lai chu a laksak a, a ri lam chu rangka chak talen buk a ni a. Lunghlu te pawh a tel a, tin Davida an khum tir a. Tin, khawpuia mi ral lak sum tam tak a la a. Tin, mipuite chu a kawi chhuak a. Thingzaina te, lei lehna thir zum te, Thir hreipuite hmangin hna an thawh tir a, lei rawhchan te an siam tir a. Amona thlahte khawpui zawng zawng chu chutiang chuan a ti a. Tin, Davida leh mi zawng zawng chu Jerusalem-ah an haw leh ta a. Samuela lehkhabu pahnihna bung sawmpathumna. Amnona leh Tamari. Tin, chu mi hnuah chuan heti hi ni a, Davida fapa Absaloma chuan farnu hmel tha tak a nei a, a hming chu Tamari a ni a. Tin, Davida fapa Amnona chuan ani chu a hmangaih a. Tichuan, Amnona chu a farnu Tamari avang chuan a buai ta hle a, a dam lo ta a. Ani lah chu nula thianghlim a ni si a, a chunga thil eng emaw han tih chu Amnona tan chuan khirh tak a ni. Amaherawh chu Amnona chuan thian a nei a, a hming chu Jonadaba a ni a, Davida unaupa Shimea fapa a ni. Jonadaba chu mifing ver vek tak a ni. Tin, a hnenah, Aw, nang lal fapa hi engtizia nge a ni tela i cher telh telh chu le? Mi hrilh duh dawn lawm ni? a ti a. Tin, Amnona chuan a hnenah, Ka unaupa Absaloma farnu Tamari hi ka hmangaih miau mai a ni, a ti a. Tin, Jonadaba chuan a hnenah, I khumah mu reng la, dam lo der la. Tin, i pa in a rawn en hunah che a hnenah, Khawngaih takin ka farnu Tamari chu ka hnenah lo kal sela, chhang ei tur mi rawn pe sela, tin, ka hmuh theihah ka mit hmuh ngeiah ei tur mi siam sak teh se. A kuta mi ngei ka lo ei ang e, lo ti ang che, a ti a. Chutichuan Amnona chu a mu a, a dam lo der ta a. Tin, Lalin a va en chuan Amnona chuan Lal hnenah, Khawngaih takin ka farnu Tamari lo kal sela, ka mit hmuh ngeiah hian chhangper pahnih emaw mi siam sela ama kut ta mi ngei ka lo ei ang e, a ti a. Chutichuan Davida chuan Tamari hnenah, I nutra Amnona in lamah kal la ei tur va siamsak rawh khai, tiin mi a tir a. Chutichuan Tamari chu a nutra Amnona in lamah chuan a kal a, tin ani chu a lo mu reng a, tin chhang diak a la a, a hmet a, a mit hmuhah chhang per chu a siam a, a ur a, tin a urna chu la a, a hmaah chuan a bun a, nimahsela a ei duh lo va. Tin, Amnona chuan, Mi zawng zawng hian mi chhuahsan vek rawh se, a ti a. Tichuan an chhuahsan ta vek a. Tin, Amnona chuan Tamari hnenah, I kuta mi ngei ka ei theih nan ei tur chu pindanah hian han la tawh rawh le, a ti a. Tin, Tamari chuan a chhangper siam te chu a la a, a nutra Amnona hnenah pindanah chuan a la lut a. Eitir tura a kiang hnaia a va kalpui chu a lo man a, a hnenah, Ka farnu lo mu ve teh, a ti a. Tin, ani chuan a chhang a, Ni lo ve a, ka nu tap a, mi tilui suh, mi tilui suh, Israel te zingah hetiang thil hi tih tur a ni lo ve, he thil sual at thlak tak hi ti suh khai. Tin, kei hian ka mualphona chu khawiah nge ka thang pui ang? Tin, nang pawh Israel te zinga mi a a ngaih i lo ni mai ang asin. Chuvangin lal be zawk rawh khai. I mi neih chu a hnial lo vang e, a ti a. Nimahsela a thu chu a pawm lo va, amah aiin a chak zawk si a, a ti lui a, a mutpui ta a. Chutichuan Amnona chuan huatna men lovin a haw leh ta si a. A huatna chu amah a hmangaih laia a hmangaihna ai mah nasa in a ni a huat ni. Tichuan Amnona chuan a hnenah, Tho la, kal daih mai rawh, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Chuti tur chu ni lo ve, hetianga dik lo taka mi tih chhuah hi ka chunga i tih tak ai mah khan a tha lo zawk a ni. A ti a, nimahsela a pawm duh chuang lo va. Chutichuan a rawngbawltu a chhiahhlawh chu a ko va, He hmeichhia hi ka hnen ata chhuahtir la, kawng kalh hnan tlat rawh, a ti a. Tamari chuan kawr fual ze hrang hranga zia a ha a, chutiang kawr fual chu lal nula thianghlim ten an ha thin a. Chuti chuan a chhiahhlawh chuan a hruai chhuak a, kawng a kalh hnan ta tlat a. Tin, Tamari chuan a lu ah vut a phul a, a kawr fual ze hrang hranga zia a hak chu a pawt thler a, a chhipah a kut a dah a, ring taka tap chung zelin a kal ta a. Tin, a nutra Absaloma chuan a hnenah, I nutra Amnona chu i hnenah a lo lut a ni maw? Nimahsela, ngawi mai rawh ka farnu. I nutra a ni alawm, eng to duh su, a ti a. Chutichuan Tamari chu a nutra Absaloma inah ngui takin a inkhung ta tlat mai a. Nimahsela, Lal Davidan chung thil zawng zawng chu han hriat chuan a thinrim ta hle mai a. Tin, Absaloma chuan Amnona hnenah a chhia tha a engamah a sawi duh lo va. Absaloma chuan a farnu Tamari a tih lui avangin Amnona chu a haw hle a ni. Absaloma'n phuba a la. Tin, heti hi nia kum hnih pumhlum a ral hnu chuan Ephraim kianga Baal Hazorah Absaloma'n Beram hmul a meh tir a. Tin, Absaloma chuan lal fapate zawng zawng chu a sawm a. Tin, Absaloma chu lal hnenah a kal a, Ngaiteh, i chhiahhlawhin beram hmul a meh tir a, lal leh chhiahhlawhte chu i chhiahhlawh hnenah hian kal ve ang hmiang, a ti a. Tin, lal chuan Absaloma hnenah, Ni lo ve, kan ti hau tak lutuk dah ang che, a ti a. Tin, ani chuan a sawm lui chiam a, nimahsela a kal duh chuang lo va. Mal erawh chu a sawm a. Chutichuan Absaloma'n, A nih lo le, ka unaupa Amnona tal kan hnenah lo kal ang hmiang, a ti a. Tin, lal chuan a hnenah, Engah nge a kal bik ang? a ti a. Nimahsela, Absaloma chuan Amnona leh lal fapate zawng zawng tal chu a hnenah kal ve turin a ngen ṭal a. Tin, Absaloma chuan a chhiahhlawhte chu, Ngai teh u, Amnona wine ina a hlim laiin in hnenah, Amnona chu that rawh u, ka tih cheu chuan that ula, hlau suh u, thu ka pe tawh cheu a ni lawm ni? Inti huai ula, inti pasal tha ang cheu, tiin thu a pe a. Chutichuan, Absaloma chhiahhlawhte chuan, Amnona chunga Absaloma thupek ang chuan an ti a. Chutichuan lal fapate zawng zawng chu an tho va, an sabengtung chungah an chuang theuh va, an tlan bo ta a. Tin, heti hi nia, kawng laka an la awm laiin Absaloma'n lal fapate zawng zawng chu a that ta vek mai a, pakhat mah zuah lo tiin Davida hnenah chanchin a lo thleng a. Chutichuan Lal chu thova a silhfen te a pawt thler a, leiah a mu ta a. Tin, a chhiahhlawh zawng zawng te chu an silhfen te pawt thlerin a kiangah an ding a. Tin, Davida unau Simea fapa Jonadaba chuan a chhang a, Ka pu chuan lal fapa tlangval zawng zawng te chu an that vek a ni tih ring suh se, Amnona chauh a ni, thi ni. A farnu Tamari a tih lui a chin kha Absaloma chuan hetiang a tih hi a tum reng a ni. Chuvangin ka pu Lalpa chuan Lal fapate zawng zawng chu an thi emaw tih ringin eng to suh se, Amnona chauh a ni thi ni a ti a. Absaloma erawh chu a tlan bo ta a. Tin, a ral vengtu tlangval chuan a mit a len a, a han en a, tin, ngai teh, a hnung lama tlang panga kawngah chuan mi tam tak an lo kal a. Tin, Jonadaba chuan lal hnenah, Ngai teh, lal fapa te chu an lo kal e, i chhiahhlawhin a sawi ang chiah kha a ni ngei mai, a ti a. Tin, heti hi nia a sawi zawh ve leh chuan, Ngai teh, lal fapa te chu an lo thleng a. An aw chhuah meuhin an tap a, tin, lal pawh chu a chhiahhlawhte nen chuan an tap ta vak vak mai a. Absaloma erawh chu a tlan bo va, Gesur lal Amihuda fapa Talmaia hnenah a kal a, tin, Davida chuan nitin a fapa chu a sun a. Chutichuan Absaloma chu tlan bova Gesur ramah a kal a, chutah chuan kum thum a va awm a. Tin, Lal Davida chuan Absaloma hnenah kal a chak em em a. Amnona chungchang thuah chuan a thlamuang ta a, ani chu a thi tawh si a. Samuela lehkhabu pahnihna bung sawmpalina Joaban Absaloma hruai kir leh a tum. Chutichuan Zerui fapa Joaba chuan lal rilru chu Absaloma chungah a cheng tih a lo hria a, tichuan Joaba chuan Tekoa khuaah mi a tir a, chuta hmeichhe fing pakhat chu a va hruai tir a, a hnenah, Lusun angah insiam la, lusun puan sin la, sahriak pawh inthi lovin hmeichhia rei tak mi thisun angin awm rawh. Tin, lal hnenah kal la, a hnenah hetiang hian thu va sawi ang che aw, a ti a. Chutichuan Joaba chuan thu a fah a, tin, Tekoa khua hmeichhia chuan lal hnena thu a sawi dawn chuan hmaia lei siin a bawk khup a, chibai a buk a. Aw Lalpa, min pui rawh, a ti a. Tin, lal chuan a hnenah, Engtizia nge ni le? a ti a. Tin, ani chuan a chhang a, Hmeithai ka ni tak tak a, ka pasal chu thi tawh a. Tin, i bawihnu hian fapa pahnih a nei a. An pahnih chuan lovah an insual a, tumah thelhtu an awm si lo va. A pakhat chuan pakhat chu a vua a, a ti hlum ta a. Tin, ngaiteh, an chhungkua zawng zawng chuan i bawihnu hi an do rawn a, a unaupa thattu chu a unaupa a tha vanga kan thah ve theih nan min pe rawh khai, tichuan roluahtu tur pawh chu kan ti boral ang, an ti a. Chutiang chuan ka meiling la awma chu an ti mit anga ka pasal chu hming nei lo leh lei chungah thlah reng reng nei lovin a awm mai dawn a ni, a ti a. Tin, Lal chuan hmeichhe hnenah chuan, I inah haw la i chungchang thuah chuan thu ka pe mai ang, a ti a. Tin, Tekoa khua a hmeichhia chuan Lal hnenah chuan, Aw Lalpa, ka pu, bawhchhiatna mawh chu ka chungah leh ka pa chhungte chungah tla mai rawh se. Tin, Lal leh Lalthutthleng chuan mawh phur suh se, a ti a. Tin, Lal chuan, Tu pawh i chungah eng emaw sawi apiang chu ka hnenah rawn hruai la, an tawk leh tawh hlek lo vang che, a ti a. Tin, ani chuan thisen chhuahtute chungah phuba latuten tiboral tawh lo turin Lal chuan Lalpa i Pathian chu hre reng rawh se aw. Chuti lo zawng, ka fapa hi an tiboral dah ang e, a ti a. Tin, ani chuan, Lalpa nunna chhalin ka sawi e, i fapa a samzai khat pawh leiah hian a tla lo vang, a ti a. Chutichuan, hmeichhia chuan, I bawihnu hian Lalpa ka pu hnenah thu kam khat chauh han sawi leh teh ila aw, a ti a. Tin, ani chuan, Sawi ta che, a ti a. Tin, hmeichhia chuan, A nih leh engvangin nge Pathian mite do dala hetianga tih i tum? Heng thu atang hian Lal chu thiam loh chang angin a lang a ni. Lal chuan a mi Tlanbova chu a hruai hawn si loh avangin kan thi ngei ngei tur a ni a, tin tuisik leia bawhnu ruh theih tawh loh ang hi kan ni a. Pathianin nunna hi a la bo a ni lo va, Tlanbova chu a laka mihring a nih loh nan rem a ruat a ni zawk a ni. Chutichuan Lalpa ka pu hnena he thu sawi tura ka lo kal pawh hi mi ka hlauh vang a ni a. Tin, i bawihnu chuan Lal hnenah ka sawi phawt ang a, Lal chuan a bawihnu dilna chu a hlawhtlin tir mahna. Lal chuan kei leh ka fapa hi Pathian roluah lo tura tih boral tumtu laka i bawihnu hi chhan chhuak turin a lo ngaihthlak sak ang chu, ka ti a. Tichuan, i bawihnu tan hian Lalpa ka pu thu chu thlamuanawm tak ni sela, A chhia leh a tha lo thlei turin Lalpa ka pu chu Pathian vantirhkoh ang mai a ni si a. Tin, Lalpa Pathian chu i hnenah awm rawh se, ka ti a ni, a ti a. Tin, lal chuan a chhang a, hmeichhe hnenah chuan, Ka zawh apiang che chu ka lakah engmah zep suang che aw, a ti a. Tin, hmeichhia chuan, Lalpa ka pu chuan sawi ang hmiang, a ti a. Tin, lal chuan, Heng thu ah reng reng hian Joaban telna a nei em? a ti a. Tin, hmeichhia chuan a chhang a, Lalpa ka pu, i thlarau nunna chhalin ka sawi e. Lalpa ka pu in a sawi tawh chu tumahin ding lamah emaw vei lamah emaw an pumpelh thei lo vang. I chhiahhlawh Joaba chuan mi tir a, heng thu zawng zawng hi i bawi nu a fah vek a ni. Thil awm dan ti danglam turin heng thil hi i chhiahhlawh Joaba chuan a ti a ni. Tin, ka pu chu khawvela thil awm zawng zawng hre theiin Pathian vantir koh ang maiin a fing a ni, a ti a. Tin, Lal chuan Joaba hnenah, Ngai teh, he thil hi ka rem ti ta e, va kal la tlangval Absaloma chu va hruai leh rawh le, a ti a. Tin, Joaba chu hmaia lei siin a bawk khup a, chibai a buk a, lal chu mal a sawm a. Tin, Joaba chuan, Aw Lalpa, ka pu, Lalpa chuan a chhiahhlawh dilna chu a hlawhtlin tir avangin vawiinah hian i chhiahhlawh hian i mit ka tlung tih ka lo hre ta, a ti a. Chutichuan Joaba chu thova Gesurah chuan a kal a. Absaloma chu Jerusalem-ah a hruai ta a. Tin, lal chuan, Ama in lamah kal sela ka hmel chu rawn hmu suh se, a ti a. Chutichuan, Absaloma chu ama in lamah chuan a kal a, lal hmel chu a hmu ta lo va. Absaloma leh Davida an inrem leh ta. Israel zawng zawng zingah Absaloma ang rengah hmel thata fak kai tumah an awm lo va, a ke ler atangin a chhip thlengin sawiselna reng reng a awm lo va. A lu a meh chuan kum vei apiangin a met thin a, a sam chu a ri em thin avangin a met thin a ni. A sam chu a buk thin a, lalbuk dana sekel 200 a tling thin a ni. Tin, Absaloma chuan fapa pathum leh fanu pakhat a nei a, a fanu hming chu Tamari a ni a, hmeichhe hmel tha tak a ni. Tichuan, Absaloma chu kum hnih pumhlum Jerusalem-ah a awm a, nimahsela lal hmel reng reng chu a hmu lo va. Chutichuan, Absaloma chuan lal hnena tir atan Joaba chu a chah a, nimahsela a kal duh lo va. Tin, a chah nawn leh a, a kal duh chuang lo va. Chutichuan a chhiahhlawhte hnenah, I e u, Joaba lo chu ka lo kiang a nia, barli a nei a, va hal rawh u, a ti a. Tichuan, Absalom-a chhiahhlawhte chuan lo chu an va hal ta a. Chutichuan Joaba chu tho va, Absalom-a hnenah a inah a kal a, a hnenah, Engvangin nge i chhiahhlawhten ka lo an hal? a ti a. Tin, Absaloma chuan Joaba chu chhang a, Ngai teh, eng atan nge Gesur atangin ka lo kal? Chutah chuan awm reng ila ka tan a tha zawk tur, tia lal hnena tir atan ka chah che a, chuvangin lal hmel chu mi hmuh tir rawh khai. Tin, bawhchhiatna nei ka lo nih chuan mi tihlum mai ang hmiang, a ti a. Chutichuan Joaba chu lal hnenah chuan a kal a. a hrilh a. Tin, Absaloma chu a ko va, lal hnenah a kal a, lal hmaah chuan hmaia lei siin a bawk khawp a. Tin, lal chuan Absaloma chu a fawp a. Samuela lehkhabu pahnihna, bung sawm pangana, Absaloma'n hel zai a rel. Tin, heti hi ni a, chung thil hnuah chuan Absaloma chuan tawlai lir leh sakhawr te leh mi 50 a hma tlan turin a buatsaih a. Tin, Absaloma chu zing takah tho va, kulh kawngkhar kawngah chuan a lo ding thin a. Tin, lal hnena thupui rawn sawi tur apiangte chu Absaloma chuan a lo ko va, Khawi i khua nge i nih? a lo ti zel thin a. Tin, i chhiahhlawh hi Israel hnamte zinga hnam pakhat ka ni, an ti zel thin a. Tin, Absaloma chuan, I e, i thu chu a thain a dik a, nimahsela, ngaihtuahtu tur lalin tumah a ruat tumah a ruat lo, a lo ti thin a. Tin, Absaloma vek chuan, Mitin, thupawi sawi tur nei emaw, dil tur nei emaw apiang chu ka hnenah an lo kalna turin kei hi he mi ram roreltu-ah Mi siam sela ka va ti em ve aw, chuti chuan fel takin ka rel sak thin tur te a lo ti bawk thin a. Hetiang pawh hian a ti a, tu pawh amah chibai buk tura han hnaih apiang te chu a lo ban a, a chelh a, a lo fawp thin a. Chuti chuan Israel mi lal hnena thusawi tura lo kal apiang te chu Absaloma chuan chutiang chuan a lo ti zel thin a. Chutichuan Absaloma chuan Israel mite thinlung chu a hip sak a. Tin, heti hi nia kum li a lo vei chuan Absaloma chuan lal hnenah, Hebron khua Lalpa hnena ka thutiam hlen turin mi kaltir rawh khai. I chhiahhlawh hian Suria rama Gesur a ka awm lai khan Lalpan Jerusalema mi hruai leh phawt chuan Lalpa rawn ka bawl ang. Tiin thu ka lo tiam tawh a ni, a ti a. Tin, Lal chuan a hnenah, Thlamuang takin kal rawh khai, a ti a. Chutichuan a tho va, Hebron-ah chuan a kal ta a. Nimahsela, Absaloma chuan tawtawrawt ri inhriat ve leh, Absaloma chu Hebron-ah lal a ni, ti ang che u, tiin Israel hnam zawng zawngte hnenah mi a tir ru ta hlauh va. Tin, Absaloma hnenah chuan a mi sawm mi 200 Jerusalem atangin an va kal a, rilru tha tak puin an kal a, engmah an hre lo. Tin, Absaloma chuan inthawina te chu a hlan laiin Gilon mi Ahithophela, Davida rorelpui chu a khua Gilo ata a chah a. An thu phiar chu a nasa hle mai a, Absaloma lamah chuan mipuite chu an pung tulh tulh mai si a. Jerusalem atangin Davida a ral tlan. Tin, Davida hnenah chuan, Israel mite rilru chu Absaloma lamah a thle hle mai tiin mi a lo kal a. Tin, Davida chuan Jerusalema a thuihruai zawng zawngte hnenah chuan, Tho ula, I tlan chhuak ang u. Tumah Absaloma lakah hian kan chhuak thei awm si lo va, chhuak thuai a ro khai, chuti lo zawng min rawn um phak thuai mai anga kan chungah hian thil tha lo tak a rawn thlen anga khandaiin khua hi a rawn bei dang e, a ti a. Tin, lal mite chuan lal hnenah, Ngaite, i chhiahhlawhte hi kan pu, kan lalin a ruat apiang ti turin kan inpeih reng e, an ti a. Tin, lal chu a chhuak a, a chhungte zawng zawngin an zui a. Tin, lal chuan innghak turin hmeichhe sawm hmeiho te chu a dah a. Tin, lal chu a chhuak a, mipui zawng zawngte chuan an zui a. Tin, Beth-merhak-ah an chawl rih a. Tin, a mi zawng zawngte chuan an kal pel a. Tin, Kerit mi zawng zawngte, Pelet mi zawng zawngte, Git mi zawng zawngte, mi 600 Gath atanga amah rawn zuitute chuan lal chu an bel zel a. Chutichuan, lal chuan Git mi Itaia hnenah chuan, Engtizia nge nang hi i lo kal ve? Kir leh la, lal hnenah awm rawh. Nang chu mikhual, ram dang mi i ni bawk si a. Nangma hmun lamah kir leh rawh khai. Nimin lawka lo kal i ni. Vawiinah hian kan hnenah a chhuk a chho a min zui turin ka tih ve tur che i ni em ni? Ka kal theih theihna ka kal dawn a nia, nang chu kir leh la. I unaute zawng zawng hi hruai kir rawh. Khawngaihna leh thu tak i hnenah awm rawh se, a ti a. Tin, Itaia chuan lal chu chhang a, Lalpa nunna leh lal ka pu nunna chhalin ka sawi e. Lal ka pu hi i awmna tawh phawtah chuan thi leh thih a ni ang a, dam leh dam a ni ang a. I chhiahhlawh hi a awm ve zel ang, a ti a. Tin, Davida chuan Itaia hnenah chuan, Kal ula, kal zel rawh ule, a ti a. Tichuan Git mi Itaia chu a mite zawng zawng leh an fanau zawng zawngte nen chuan an kal a. Tin, ring takin. an ram ṭahin an ṭap a, mipuite chu an kal vek a, thlaler kawng lam panin lal pawh chuan Kidron lui chu a kan a, tin, mipui zawng zawngte chuan an kan bawk a. Tin, Zadoka te chu Pathian thuthlung bawm zawnin Levi ho zawng te nen a hnenah an kal ve a. Pathian bawm chu an nghat a, mipuiin khua chu an chhuahsan kim vek thlengin Abiathara chu a han chho va. Tin, lal chuan Zadoka hnenah, Pathian bawm chu khawpui chhungah zawn haw leh rawh u. Lalpa mittlunga ka awm chuan Mi hruai haw leh anga Pathian bawm leh a awmna chu mi hmuh tir leh ang. Amaherawh chu nangmah lawmna reng reng ka nei lo a tih chuan ngai teh, heti mai hi ka nia, tha a ti ang angin ka chungah hian ti mai rawh se a ti a. Lal chuan puithiam Zadoka hnenah chuan, Hmu theitu i ni lawm ni? I fapa te pahnih, i fapa Ahimaza leh Abiathara fapa Jonathana nen thlamuang takin khawpuiah haw leh rawh u. Ngai teh, kei chu chanchin mi rawn hriattir hma loh chu thlalera lui kaiah te hian ka lo awm ang e, a ti a. Chutichuan Zadoka leh Abiathara chuan Pathian bawm chu Jerusalem-ah an kalpui leh a, tin chutah chuan an awm ta a. Chutichuan Davida chu Olive tlang chhohna chuan a lawn chho va, chhoh pah chuan a tap zel a. A lu a khum a, ke lawngin a kal a. Tin, a hnena mi awm zawng zawng te chuan lu an khum theuh va, tap chung zelin an chho va. Tin, tuin emaw Davida chu Ahithophela chu Absaloma lamah tangin phiarutute zingah a tel ve tiin a hrilh a. Tin, Davida chuan, Aw Lalpa, Ahithophela a remruat chu atna a chantir turin ka ngen a che, a ti a. Tin, heti hi nia, Davida chu Pathian biakna tlang chhi pahan lawn chhuah chuan ngai teh, Ark mi Husaia chu a kawr pawh thler ha a, a lu a lei kai luamin amah hmuak turin a lo kal a. Tin, Davida chuan a hnenah, Ka hnenah i kal ve chuan ka tan phur rit i ni mai ang a, amaherawh chu khawpui lamah chuan i kir a. Absaloma hnena, Aw Lalpa, i chhiahhlawh a ka awm ang e. Tun hma lama i pa chhiahhlawh a ka awm ang khan tunah hian i chhiahhlawh a ka awm tawh thung ang e. I va ti erawh chuan Ahithophela remruat mi dil saktu i ni zawk ang. Chutah chuan i hnenah puithiam Zadoka leh Abiathara pawh an awm ve a ni lawm ni? Chutichuan heti hi ni anga lal inah thuchhuak i hriat apiang chu puithiam Zadoka leh Abiathara i hrilh thin anga ngai teh. An fapate pahnih, Zadoka fapa Ahimaza leh Abiathara fapa Jonathana pawh an hnenah an awm kha. Tin, i thil hriat apiangte chu mi hriattir turin anmahni chu i rawn tir thin dawn nia, a ti a. Chutichuan Davida thian Husaia chu khawpuiah chuan a lut a, tin, Absaloma chu Jerusalem-ah a lut ta a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.